Hello. Cái hi Rosalind nha lum kan ni a. Zan ina hianin giveaway kan ron nei dona. He giveaway min nei pui tu tur hi in share che to angin ziam lao channel nei tu pa kha ani dona. Chuan he giveaway dong thei tur chuan ka channel hi in lo subscribe anga, in lo like anga. Tu chuan in lo share anga mi pathum mo pathum thena khan in lo share anga in share te khan an lo subscribe ve kha anga ya chuanin an lo comment na khanin I as share tu ming kha an lo da zelanga chuanin he giveaway hi as sum zongin kan ti dona achan chu tun lai bo rak na zir lo wangin sum zong ati ron ti kha ol sam zo kha chuwangin I next Monday zana result hi kan puang do na ni next result kan puan huna hianin hemi ka channel atang tho yan result hi kan puang do na in lo ngai chang the don ya good luck